Chibai ule awle hei Teresa Pachuau leh a pasal te chu an inthen a nih hmel ta a Teresa hianin insta lamah a rawn status nasa khawp mai a an chungchang te ih an social media lam atang an reh vang vang chuan chhungkaw buaina pawn zia awm lam a pan emaw kan tih tawh laiin zia awm lam a lo la pan lo nasa a nih hmel a an video te react an han phal lo rum rum a an chhungkaw chungchang te youtuber tam zawk te pawn an ngawih bo san chho ta niin kan hria a tun hnuah chuan hei tun zanin te mai khan a ah an chhungkaw chungchang a video te ti mai ang react a phal thu an rawn puang zar a an chhungkua a mona te ti mai ang maw a chhuah san tak thu te a fapa a hruai a hruai ni ngeiin a lang a fapa te pawh a rawn ti lang a hruaina te pawh mahse naupang lam kha chu ka rawn ti lang lo phawt ang a tun tumah chuan chu chu big news a tling ve laiin ka hria hei hi youtuber tam zawk te pawn an la rawn a lian zawk te pawn an la rawn tih chhuah ngei ka ring a chuta insta lama thu post hrang hrang te leh ahh a chhuah thu vel an post a hi rawn en kan tum dawn a ni aw nupa inhmeh dun tak niin ka hria ahh an hmel te a tha dun a an hleitling dun a tih ang mai a an han inthen a hi pawi ka ti tak zet a ahh an la inko a an la inhruai leh tur te pawh lo ngai ta ila tha awm e awle tichuan Teresa in a Instagram lama thu post hrang hrang te hi an rawn chhiar chhuak dawn a ni aw tun tumah chuan tichuan ngaihdan hi siam thiam a la har a ngaihdan rawn zeh vak hi a la har ve maithei a thu rawn kal a rawn kal anga. Ah an thu mum te pawh hi kan la rawn hre chho zel tur te pawh ngai ta ila riak an rawn phal chho ta sa sa chu keini pawn an lamah an lam hawi hian beng leh mit te kan chhi chho leh tur ah te pawh ngai ta ila a tha awm e awle an chhiar tan ang e min attack hmasa tu lo chu ka attack hmasa ngai lo a maw mahse tha taka kan inbiak theih erawh chuan ka ngaidam leh mai zel. Ka dikna ka tlawm ve ngai lo a ti a ni Teresa pa chu hian maw aw dikna tlawm ngai lo pakhat Miss Bunny lah khanin thu dawt ka sawi ngai lo zel ka tan phah hial na tur pawh ni se tih a ni a hei dik an inti ve ve zel mai bawk si a thu dik hi la rawn lang zel turah te pawh ngai ang lehlam tan pawl lehlam tan pawl kan awm zel kha maw keini chu thu lai takah thil hi kan rawn ti dawn a an rawn update hmasak ang hi kan hmuh theih ang hi rawn tarlan mai kan tum zel a ni chuan hei dawt ka sawi ve ngai lo tih tih ho hi chu proof a lang ang a an sawi zia lang mai zel an ngawi hmak mai zel sawi ve hi an hlau thin a rawn ti a ni umm ni e miss bunny ngawi vang vang mai a. Pakhat hianin an ngawi mai zel te hi miss bani a kahna turah khan ngai zel ngawt mai a ah react a nih hi chuanin rin thu te ngaihdan te kan lo rawlh ve mai zel a nia chung chuanin umm dawt ka sawi ve ngai lo tia dawt sawi thin ho hi chuan ngawi hmak zel rawn ti a ni. Min ring ngam a thil tha tak min hrilh thin tu te hi chu ka expose ngai lo aw ka tuar fan fan a mittui nen a tawpah. Ka ngaidam a nih loh chuan puah keh hun ka nei ve a nia a rawn ti leh a ni. Chhiar phei zel ang. Aw hei heta hi Miss Bunny ahh insta lama thu post hi Teresa hian a va chhang a nih hmel a eng nge post hi kan en lawk ang kei kei chu chiang deuhin video pakhat ka rawn siam tawh a ka duh tawk a. Mi buai nuaih nuaih lai a pawisa lo thawk chhuak char char ang aw mi buai nuaih nuaih lai hian pawisa lo thawk chhuak char char ang aw a rawn tih na ang deuh a ni chu chu Teresa hian a helh hmel a nih khawp mai a hei tah hian insta lam hian a chhang a ni in inkhu a ruak reng a tuman an hnawt chhuak si lo cheu a mo ka ni tawh bawk si lo a i nu in a ko hawl. ru leh tep tawh ang che u lo lawm viau su ti a ni umm i nu in a ko haw ru leh tep tawh ang che u lo lawm viau suh u in inkhur ruak reng tawh ania tuman an hnawt chhuak si lo cheu a ti a ni aw miss Bunny te kha an insawn tih te pawh kan hmuh tawh kha an awmna veng kha chu insawnna veng te kha chu. an rawn sawi duh lo a, amaherawhchu umm an chhuah hnu pawh khan hnawt chhuak ni si khan an inkhal a ruak reng a nih hmel a, kha kha a rawn sawi na a ni. Aw chuan in en zel teh ang. Tichuan hei hetah hian Miss Bunny hian kha thil kha lo hmu ni ve hmel a, chu chu Miss Bunny hian a chung hi chu ka chhiar tawh lo mai ang a, a rawn elo ve leh a rawn sawi ve leh niin a lang a hei. An ti viral ro ro an ti viral ro ro chuan a thukim hian lo chhiar ula aw. Sumdawng ka nih angin leh ka thawmhnaw hlui zawrh tur thu ka inform a. Mizoram social media a buaina hrang hrang hi ngaihven zui reng lo a, hmalam pana sumdawn a pawisa thawh chhuah ka tum na thu mai a ni aw a rawn ti a ni. Aw Miss Bunny chuan hei he a thu post chungchang hi social media buaina hrang hrang hi ngaihven zui reng ka peih tawh lo va, ah pawisa ka thawh chhuah tumna a ni a rawn ti a ni. Miss Teresa khan kha kha ngaithiam lovin. ah in inkhuh a ruak reng a tuman an hnawt chhuak si lo cheu a mau ka ni tawh bawk si lo a i nu in a ko haw ru leh tep tawng che u lo lawm viau su tiin helai te hi a zuk chhang a nih hmel ni chuan en zel phawt teh ang. An roah hian ka buai lo chiang e, ka chhuak nal nal. Ka thinrim ve tawk tawh kum sawm dawn ka mo ve tawh a ti. E khaih lo mo rei ve tawh a nih hi aw kum sawm dawn ka mo ve tawh tia kum sawm chu la tling chiah lo a ni maithei a ni. Tichuan chhiar phei leh zel ang an roah hian ka buai lo a ti mai ni ni chuan maw. Ni e hei an roah chuan a buai lo nih hmel a, a chhuah nal nal danah hian. Ka nula duat ka pawisa a ka lak ve erawh kha chu lo tir phar char char ka phal nia tun thla chiah chu lo hnawt chhuak su aw Eliza khan nubui thu khan i lo ti leh palh mai thei a nia eh nubui thu hianin Eliza hianin lo tih tum nge chhungkua a rawn hmer tel leh tlat mai Eliza te lampang maw. Chu chu hei pawh hi Eliza te lampang pawh hi an rawn tawng ve leh mai ang em aw hei an awmpui nu hi lo hnawh chhuan tum thin nge mawni ah nubui thu hian maw nubui kal tlang hian kan hriat loh tur tam tak hi kan hre belh zel dawn a ang riau mai lem chan thup nan lem dang zel chan a ngai ang bawkin dawt sawi thup nan dawt sawi zel a ngai a maw. Thu dik ka sawi aw kei chu a rawn ti lai a ni Teresa hian a puak keh tak meuh a ni Teresa hi hei status hian tlar phei mawlh mawlh mai a ni darkar tin deuh thaw a chhuak ta bawk a an in atangin tun tum chu tawi te in hei kan rawn update dawn a thu thar ve deuh reuh ah kan milar te ah ti mai teh ang a nih avangin thu ho viau angin lang mahse thenkhat tan kan hriat chak zawng te lo nih takin. An rawn ti ve zuai zuai a ni e. Tichuan tah hian hei sei mang kheng in a rawn ziak chho va en leh ang. Ka mona ah khuan ka haw tawh dawn lo ka duh tawk viau e. Kum sawm dawn mittui nen ngawi rengin ka tuar a, ka thei ka thei tawh thlawt lo a ni e. Ka a zo mai dawn amdan min vo reng hlawm bawk si freedom ka nei lo ngawi rawh. Intih reng hi ka ning ve tawh. An roah hian ka buai lo bawk. Amdan LSC kha thlak LSC kha thlak ruk a ni lo aw. Dik lo taka ka thlak a ni lo bawk. Content react ka phal vek tawh e. A rawn ti a ni. Umm consent kha lak kher a ngai tawh lo hei. React a phal vek tawh bawk a. Aw kum sawm kum sawm dawn mittui nen ngawi rengin ka tuar a ti. Mihring hian ziak an lo thup theih zia chu tah hian a lang khawp mai ka ti a. Kum sawm dawn lo tuar tawh a mittui nen lo tuar chuan vlog na te ka en a, kan lo hmuh hian nupa hlim tak ni thin ang a lang kha. Chuan kum sawm dawn mittui nen lo tuar a nih chu ahh mak khawp mai keinin e nupa it awm tak an ni e an nei nung si a an hausa si a maw an vo rem hlawm bawk si a ti keini chuanin a ti mai teh ang hei kan awmna thingtlang ania thingtlang a mo dan te hi nawm hmel hi kei chu ka lo ti thin a chuan chu thingtlangah te mo ah mi mo te hnathawh dan te khawsak harsa te hnathawh dan te en hian e an khawsak hi chu. Keini kan kum kan dam chhung a kan va dream ah pawh kan thleng phak ang em tuna an khawsak dan hi ah kan dam chhung hianin hetiang ang hian an dinhmun ah hian kan ding pha ve ang em tih kan dream na kha hei hi nia mihring chu maw ruk hianin ah hlim lohna lawm lohna hrang hrang hi kan lo nei ve zel a ni mi hausa tak tak pawh hi a ruk in an lo suffer ve a ni a ruk hian ah an lo tuar ve nasa a ni tih hi a hriat khawp mai awle ah tawi te te ang status kan hmu nia han belh chiam tur pawh a la awm lem lo a nakin zelah kan lo la hmuh belh te a ni leh ah he lampang hi rawn hawi chhoh kan tum chho ve leh dawn a ni aw engpawh ni se tun atan chuan mi pawi kan sawi lo tur a ngai la tawi te in kan rawn update ve zuai a ni e thlir tute bye bye vek phawt ule.